Pi leh min hrisel lawm. Engtin engtin mai awm lo tiraw pi rem? Engtin mai awm lo tiraw? Ka awm. Engtin nge awm a ka awm an tih teh. Ke sawi te kha chu chiang reng a, sawi tur kha nia. A sang zawk khan a sang zawk khan tih sak zeuh teh. Nang te chu i fit alawm engtin mai awm lo ang. Thangtei an kanna khan kan kan lei a nia mi min duhsakna kan tia mi tan malsawmna kan ni ve thei anga ti hian chhungkaw mamawh ni bawk an tia. Maw. A engah mah ngaih loh kha. A nghawr tlem lutuk a. A sang khan tih sak rawh rei lo te kha in dawm nghet la a sangah Hetlama an rawn chho rawh. Ti rawh le, sang khan ti rawh le. Aw, kha kha lam sang chu. Kha a zawh vek kha fit tha ni kha ni kha chu. A nghawr sang em tah khan. Pu Hruai chu lung lam problem nei nia kha tiang tan kha chuan a buai thlak alawm. Mahse an mamawh hle tih nan thung a maw? A tha alawm. Minute sawm vel kha chu ding lo maw? I rawn chhuk chu i zang haih mai ang. Kei ka ni kei ka ni tih pu hruai te pawh an ding thei miah lo nia sang ah khan an hrisel na a tha a ni. A zo dawn a. A fit e fit e. Tuirial nu te chu tuirial mite thlan thlan a tla nasa alawm taksa tur cham bang hi a awm ber bawk lo a thlan a tla nasa a thawk mi ni hlawm a i tih sak a. A zo a zo tep alawm. Chapal bun lo khan ke lawng khan a kal teh Prinzo. Chapal bun lo khan ke lawng khan a kal lawk teh i zang haih em. Engtin maw? Eh. A pawng lai kha rap rap tha la maw a hna thawk tha dawn nia.